Zuala Sailo. I intituai peih e, Mizoram tuai tipungtu leh zak thei lo taka rawn chhuahtu ka ti lo thei lo che, zak hle la in awk hlum daih rawh. Wow! Ui Zuala, Sailo, mi lo ngaithei lo viau a ni maithei aw, mahse ih. Tuna ke nawh hlum daih te mah turaw hrem hmun kal tur tho tho te pawh khawvelah kan la awm a maw kan thih hmain chance te pawh kan la nei alawm tiraw in lam let in kan la kir thei alawm ni lo a tuna ke nawh hlum daih chuan hrem hmun kal tur min ti vek sia chuvang chuanin chance ka la nei te pawh ka inring ve a leh i mihring pui thi tura in awk hlum rawh thi rawh intihna ang ania. Ui ka mihring huai ber mai pawh ka rilru tin tu ber hi intihlum rawh thi rawh hi ka ti ngai lo nih chu i mihring puiah mi ngai lo tiraw zual a sai lo khi chuvang chuanin ih tikhan lo thi tai la nuam i ti viau dawn em mi eng em em nge pawh hi ka sawi leh tiraw Mizoram tuai kha ka rawn tihpung an ni reng reng lo. Enge tinge Mizoram ah khan tinge tuai kha in puang hluai a, keimah vang maw? Kan Mizo mipa te keimah hi maw puh vek hi? Mizoram ah khanin maw tuai kha ka rawn ti pung lo che u. Thi tur em em a induh mai chu tiraw tiraw ih khawvel danah pawh thi tur anga. Ro an rel thin hi chu khawvelah hianin tiraw pawi lian tak an khawih thin. Mi mai mai lam kan hawi chhung chuan kan tla lo tur ah te pawh kan ngai ve thin a ni a.